Thian le khabu thiang lim lo chiarang sam number za somli na veng him turangin na olalpa miswal ka chuan mi chan himla minun rong laka chuan mi hum himang che anni chuan an thinlunga thil ti sual ten ngai to thina do turin anin khop fo thin an lei chu rul angin an ti hriama an he chunga chuan rul rial tur oma olalpa misuak sual kut laka chuan mi vong thala minun rong laka chuan mi hum himang che anni chuan ka kipen te hi namkoi an tuma mi chapo te chuan ka o nan thang an kamru a ruisual te ne kongsira chuan len an pha a ka o nan thang te an kama lalpa hne na chuan nang chu ka pathian ini a olalpa khongai katilna o te hi lo peng khonang che olalpa pathian mi chan damna ti chaktu nang chuan in be inia chuan kalu mi khu saka olalpa misuak sual du zong te chu al sula an ngai tuana sual chu puitlin tir suang che chuti lo chuan anin choi moi da ange kati a mi hwal vel tu te lu chu an ma ni puya an sual soi chuan khuro se mailing te an chunga tla sela meya pain om sela an thole to lo na turin khwar khurum thu taka te pain om ro se puthalo soi tu chu leya hian ti in a om lovanga minun rong ti cheturin thil thalovin apelang lalpa chuan shom tuar te chu an thuwa atan ang ti ka hria pachia te chu an ta na om re nga nen mathei lovin mi fel te chuan iming an fakanga bidik te chuan ipa a an omang thiang lim lalpan malsom ro se